February nili zirtawpni a ni a, vawiinah chuan class 5 EVS chu chapter 13 A Shelter So High tih kha explanation ka rawn dah ang a, milem hrang hrang te ka rawn dah dawn bawk a ni. A bu kha in lo chhiar in lo keu veng a, chapter 13 A Shelter So High kha in lo chhiar dawn a ni, kan chhiar ang e. Traveller's Tale, hei hi ih Gurav, Gurav Jani a Mumbai a mi ina ih Kashmir ram vel a fan chanchin a ziah a ni a. I am Gurav Jani and this is Lunar eh hei a lem a dah a, Lunar ih a bike kha Lunar, Loner a phuah a ni. My partner, my motorcycle but Loner is never lonely, we are together all all the time. Eh Loner-a chu eh mah riak te a chu amah eh amah chuan a awm ngai chuang lo. A chhan chu kan pahnihin ka in awp kawp chawt zel a. I and my motorcycle wait for a chance to get away from the busy, crowded, crowd busy, crowded and noisy city of Mumbai. Crowded chu mipui tam tak zi nuai nuai khawpui bengchheng si noisy city maw busy eh motor tlan huai huai bawk nen mipui tam tak khami kha Mumbai khawpui kha chhuahsan kha kan eh han chhuahsan na remchang kha kan zawng. We like to travel different parts of the wonderful country. Let me tell you about our amazing journey on the highest road in India. Chuan India ram hmun hrang hrang han eh han fan te pawh kha kan duh a, chuvang chuan tunah hian eh India rama eh kawng motor kawng sang ber highest road ka fanna chanchin ka hrilh dawn cheu ni. Getting ready. This journey to took about 2 months thla hnih chhung ka zin a eh ka chhiar zel lo mai ang thla hnih chhung ka zin a eh chuan motorcycle ah chuan I eh carry everything on my motorcycle motorcycle ah chuan engkim ka keng a ni maw ka mamawh zawng zawng I pack a small tent puan in te te sleeping bag te plastic sheet te warm clothes thawmhnaw lum te food that would remain fresh for some days. Chaw chhe mai mai lo tur chi te ka keng a, camera ka keng bawk a, petrol bur lian ka keng bawk a, chuan Mumbai kha kan chhuahsan ta a. Eh chuan chuta tang chuan Mumbai atang chuan eh Maharashtra te Gujarat te Rajasthan te kal pel khan Delhi eh kha ka lut ta a ni. Chuan Mumbai atanga Delhi kal tur khan kilometer 1100 chu ni thum chhung ka kal a, chuan eh Mumbai ang tho khan Delhi pawh chu a lo eng nge a lo ri leh nuai nuai mai mi khan lo tam khawp mai a a ti a chuan eh Delhi atang chuan ka in pack leh a thil ka in lei belh a Manali thleng turin ni hnih eh ka kal leh a chuan eh tlang te chu a boruak a lo nuam tawh hle mai a chuan khual zinna eh zin kawng tak tak chu a in tan ta a ni chuan Jammu and Kashmir ah khan a ih leh Ladakh a leh thleng tur khan ka kal ta a ni a ti a chuan new home in thar chuan a bike nen khan an han chhuak ta a chuan chaw te puan in te ti khan a keng a chuan eh zanah puan in a riak a hei a lem hi in hmu ang a puan in a riak a hei ama thlalak a ni hei a bike a nia puan inah hian amah kha a riak a ni chuan cold desert thlaler hi eh hei tiau vut tamna deuh hi thlaler. Eh hot desert kha kan ti mai ta ih nge thlaler chu tui ruah tui tlak tlemna hmun kha a ni. Chuan leh a ka thlen chuan ka hmuh hmasak ber chu high dry and flat cold a cold desert eh leh ah chuan ih thlaler vawt kha ka han hmu ta a ni. Ladakh ah chuan ruah tui tla tlem em em mai a chuan eh chuan. Ladakh ah chuan kawng sir velah chuan in in var lo in tlar thleh thluah mai a chuan eh ka motor a kan tlan lut chu naupang ho chuan min lo um zui a zule zule an tian an lo au a chu chu eh welcome welcome an lo tih ve na kha a ni an lo lawm ve na kha a ni chuan mi zawng zawng mai khan an ina thleng tur khan min duh vek mai a at home with Tashi Tashi chuan. A inah min hruai lut a, an in chu two floors, floor pahnih awm a ni a, chhawng hnih chuan lung hmanga siam kha a ni an in kha. Hei kan hmung a, a lem dang hi ka lo dah lut lem lo, an in kha in bang kha lung hmanga siam kha a ni. Chuan a zin chhuanah hian eh people living on the top of the world Himalayan region a Himalaya tlang chheh vela cheng an nih vangin eh Himalaya chu khawvel tlang sang ber awmna kha a ni a, chuvang chuan top of the world khawvel sang bera cheng tih khan an hming a vuah a ni. Chuan Changthang an tih hmunah hian ka kal a, ka ka thleng leh ta a, chu chu eh meter sang nga bawr vela sang a ni. Thawk pawh a lo harsa tawh deuh hlek a, ka lu te pawh na hial a ni. Chuan eh chutah chuan engmah khawpui ri huai huai a awm lo a, petrol pump a awm lo, mechanic an awm lo a, van dum pawl nalh tak te, dil mawi tak tak te kha hmuh tur an awm a ni. Chuan chutah chuan kan kal zel a, eh beram te, kel te kha an lo tla sup sup mai a hla takah khan chuan tents puan in kha ka hmu bawk a, chungah chuan eh puan in nei khan an lo awm sup sup mai a, chuan ta changpa eh changpa ho chu changpa tribe ah khan mi sanga bawr vel chauh kha changpa khan a awm a, chuan an kel an kel vulh te nen an beram vulh te nen khan an insawn an insawn mai thin a ni. An mamawh zawng chu eh bawnghnute an nei eh kel a beram te atang khan bawnghnute an nei a, sa an nei a, chuan a vun kha puan in atan te eh thawmhnaw atan te khan an siam a, thawmhnaw lum atan te khan an kel an ran vulah khan an mamawh kha kim vek mai a ni. Chuan their goats are their only treasure a ti maw, an kel vulh te chu an rohlu neih chhun an ni. Chuan eh ke ran nei nga apiang kha an hausa kha a ni mai a, chuan chung an kel vun atang chuan khawvela sawl lar ber pawl pashmina sawl kha an siam chhuak a, pashmina sawl chu ih kawr lum paruk hak thu aiin pashmina sawl sin khan a lum zawk e an ti a ni. Chuan eh changpa ho khan an ran te kha hmun sangah khan an vulh ta a, chana chu eh hmun sanga an vulh khan ranah khan a lo insiang danglam ve a, eh hmun sanga an awm a, a vawh khan an hmul te kha a lo thang tha thei ta a, chuan khang an hmul te kha an met a, chu chuan sawl te thawmhnaw te thil chi hrang hrang kha an siam ve thin ta a ni. Chuan an awmna hmun Changpa ho awmna hmun pawimawh tak mai chu ih tent, rebot tent an ti a, puan in pangai ang a ni lo a hetiang hi. A pawn lam tang chuan heti hian an ti a, puan in pangai ang a ni lo a, a chhungah chuan a lian em em mai a ni. Hei lei atang hian feet hnih vel hi an cho khuar a, a chhuat tak tak turin chuan a laiah hian ban a nei bawk a, tikhan inchhung lian tak ang khan kha tent ta kha a awm bawk a ni. Chuan an tent sirah hian an enge an ran vulh ho kha an dah khawmna kha an nei ve leh ta a, chu chu lehkha an ti a ni. Hei lungin an hung a, lungin an hung mai a heti hian lehkha lehkha an ti a, chuan hei hi pashmina shawl chu a ni a, pashmina shawl hi kawr lum paruk khak thuai pawn a lum zawk an ti a ni. Chuan kha thlaler hmunah khan eh hun rei tak chhung ka han cham a, chuan chumi hnu chuan Srinagar lamah te a haw a, ka ti khan eh hun remchang hmasa berah ka la zin leh ang a ti a ni. Chuan hei hi an kel vulh te chu an ni ta a, an kel vulh te hi an hmul hi a sei em em mai a, heng hi eh sawi ang khan hmun vawt an chenna vawh poh leh an hmul hi thang chak a, chu chu an tan eh an kawr te an thawmhnaw te khatiang an an rosum kha a ni ve vangin an lo kha a ni ve mai a ni an an eh an an ran vulh ho hmul hi. Chuvang chuan Changpa hi Changpa Changthang chu Changpa ho chenna hmun a ni a. Chuan Changpa ah chuan mi sanga bawr vel tribe an ni a, hnam chi khat an ni a, chu chu hei hi a bu kha inchhiar anga uluk deuh khan in lo in lo en in lo chhunzawm dawn nia.